ton hriat hrang hrang te thlan mual hau he thil thlen hun hi kumsang ni paruk vel kha ani a hemi tum hian kan kho thlan mual hi zan lama hian thom mak deuh hi a om thina achang pe chuan zai dup dup thom te achang le lim nui thom te aron rina sa thina ni kan kho ina mithi kan nei tum hian anasale zual zan khat chu kapu te an lo zina kapu hi mi huai sen tak mai thla le ram huai hlaulem lo tak awang lai po a pasal tha ni phak ngat kha ani a an ron ri azan chuan thlan mual atang bok chuan thom alo chuak le ta hemi zan ber kher hi chu abeng cheng le a mut po ati har hle ani an re ve meng chu a kan ti maya thlan mual lam nei deuh om kan ni a kan ngai nei deuh to ani chutia mu theilo khopa beng cheng ta chu kapu thinina diar talo va thau chuakin thlan mual chu ava hauta a ma se mak ve deuh chu hemi a hawa tang hian thlan mual thom chu are thuap mai ani he thil hi atak ngeya thil thleng ani a amak ve ema hlo om lutuk ni lo ma se karon da lang ve ani kong sira nula korvar hading hei hi ka thian pa driver ina athil ton min hrilani a ama tak hi chuan pick up a khal thina aizol lama chome thingtlang lama tongin an phur chho thina ni inrin ne bazara thutpui thei turin zirtop tlaya tangten an chuaka zan tlanin jing kho wardo na te aizol an lut chau thina ni hemi tum hian anaw hruai pakhat le an bung ro phurna te khuwa ami mi then khat te nen mi panga vel lai chu an chuang chawani zan tlan an ni boka kongpo anuam khop mai zan dam ni vel ani to ang an tlan mek na kong sira chuan light chun phak tok na chuan nula korvar ha an va en fu a ama a aphur ho te chu an tre thot mai driver po chuan ava muthuaya an tlan muang deuh chu aphur ho chuan dingsu tlan tlang ro ti in an tre chel chul mai abulami ten an hlo em awang chuan atlan tlang taringota ahnua an mu dan an soiden den chu a driver ber chuan nula mel thatak mu in a mu a kha wanga lodin tum deuh po kha ani a driver takhi chu ahma a aphur te chuan pitar mel chetak mu in an mu thunga ahnunga chuang te chuan a mel an mu theilo makkati ema karon thailang ve ani e pukhu maton kumsang ni pasari vel kha anita in ka hria heti lai hian kan khu atanga chak khai kan lak na ber thin kong hi a che em ema achang phei chuan fiam thu in chapal po atlang lo kan ti thin atong tu soyang hian kalo chiar me ange kan khu a hian anei nung pol kan ni a scooter tong to lam hi kan nei ve a heti lai hian chuan scooter nei po kha an langai sang khop mai ti chuan kan kho then oma mamo lam turin ka in khal chuak ri ta thlera mamo te ka lam zo in tlan hole mai ka tum chu ka scooter anung thei ta reng lo mai kan siam tir le ri a kanin ti fel me chuan khu a thim chul to ti chuan headlight eng thalo tak chung chuan katlan ho chho ve bapa luang tak chuan katlan ve jela ma se kong chelai a chevek na chu a chezual lai ka thleng chu ka scooter chu a in sorry buka athi ta dei meya hanti nun ngial ka tumpo in ka tinung thei me lo ka bei dong chuan ka nor ta topa kong a chebok nen nora ha thla khop mai ma se chu tia ka nor lai chuan ka scooter chu aron zang ta sota ka hnunga hian minor pui tu hi an om tlatin ka hria ka hoile du lo ti chuan ritimi alovin kong chezul lai thleng chu minor chua pui ta thaka kong chia kan pel deuh chi ati chuan adu tok nge ni ka scooter chu nora har sale sot ti chuan ding cholin beidon nan ti in ti nun kan tum le china ka tinung thei mai minor pui tu khan ahnunga nor pa khan milo siam sakamoni ti chuan har satna tok lovin khuwa ka in khal thleng thei hramani ka hnunga tanga minor pui tu kha tunge ka hrelo ma se mihring chu ani lo ti ka hria achunga khan kalom tak chetani ti in athil ton min hrilani kan kho school tlailama hian kan kho chunga hian rui hlo zongin duty in kan kalkwal thina rui hlo an khoina thin hmun te tlo kwalin
azuar thina te ina te kalin zuar to lo tur ten kanan thil thina hemi tlai po hian chu tiang tho chuan kan han ti ani rui hlo an tin mun thin te kan kal kuala atop na bera school tlang kan ti mai hanfal vena la hian middle school kan neya zu in nan te le han om thoben dan po mun nuam takani chumi a chuan rui hlo ti an lo om takin ti in thim thet that to hian kan han kal le rama a mun ma vel kan han en kuala kan thian pa hian mihring tlan phe bua hi a mu a kha taka an omania lo hual ru aron ti a chu vele chuan asir lama tang chuan hual tur chuan kan tlan wata ama bok chu kan hual chuak le si a in lo mu em ati hu mai tuma ron tlan kan mu si lo ani le in helama atlan phei kha a mu bok si a mu na tang khan chuan helam lawa khan chuan tlan se atlan nam hu vek thei tur kha ani si a mak chu kan ti ve hle mai fiam thu in school nei tu ram huai kha aniang kan ti a hole meituma kan kallai chuan kan thian pa bok chu wa hoilet le in so mihring an om aron ti a kan hoilet thapa mihring pahnih pathum vel asira lut chu kan hmu a kan vakal le po in engma kan hmu le chuang lo school a hian thawm hi an hrefuwa school chunga chuan school chol lai te hian naupang inzirtir thawm te thutna in hnukri te a om le thin heta an zirtir tu pakhat hi a boral to a chumi tharau chuan naupang a zirtir thin aniang ti in kan soi mai thin ani thingvuak tum khat chu kan khu a hian mithi kan neya kho har in riak hi an om deuh tuk maya kanu u chia kanu liani hian vati thai te ang khwar in riak ho so engtin nge anom te reng ati a awati thai ta lom khwar in bula hian thing tu luang lian deuh mai hi a oma chumi chu mol panhi hian avawo thina khwar ina tlangwar riak ho la chuan an fi angam der si lo atu ka kanu liani bula bok chuan an soi sap sapa ani la chuan mi nan ti thai chu ani ange ati pon khwar in tlangwar riak ho chuan mihring vuak ani theilo hrim hrim arik dan kha arang lutuk an ti a aruk chuan nuya za du hle ani an mihila kha avotu ani ti an hrader silova hemi karon sei chan deuh kher hi chu a haulam viau na a mizo te hian thlashang ram huai hi kan tong na sa a then hi chu atak om ma se a sang kan ti tam zawk hi chu kan fiangam lo wanga soi sang tamai hi kan tam lutuka kan rama hian ram huai atam pha ni in ka hria fiangam zelila chu ti em hian thlashang thon thu ngai thlak tur hi atam kher lowang thing in sat ri he thil hi kanu ne na kan ton ani a luya in su in kanu nen kan kala hemi tum hian kumsawm pahnih mi vel chau kalani ang chhun lai ani boka luya chuan tu vak man om lo kan nu fa chuan kan in su a chutia kan in suk lai chuan kan chhaka hmong kung chu namen lo hian aron in tukri tamaya ari tluara kalauril rukhop mai kanu po chuan lau tho ma se mi chu athlamuan tranga kan thom na suk po chu da topin kanu chuan kholam chu mi pan pui ta topa khuwa kan lut chu kapateram kal tur hi kan han to ka kan thil ton te chu kanu chuan hrilin local ro ka han en piang cheu ati a kan chak mong kung lam chu kan han ena apanga chuan no pang mong nai la somvel tur hi an lo bet trai hlum mai chung ho chuan thing chu an lo tukri chu ni in mi somvel te ina an lo tuk chu arik dan alo langrang hle chu alo ni a no pang mong nai la lau chuan kan lo tan ho ti lek chu ni in hemi ni hian va fia kher lo vila chu mong rang chu in kan chu ale nge yang chu hemi thing nai an lo lak hi a om zia kan hre lo mai theya kan kholama hian vakite kan kam thina vakiskara kan neya chumi chu mau tanga da in atang danga soiban kan tata chumi vakichal chuan vakidang kawin an lo fu a kan thil ban ta chuan an tang thina ni chumi man ruwa tura thing nai lo la te chu an lo ni a thing nai tui kha tikhan sanghatim bura te kan chuma a nai ban kha vakiman nan kan mang le thina ni mi thi to in min lo tlo
he thil sen hun hi ani le thla chia chu ka hre to lo na chu kum sang ni pariat vel kha ni ta in ka hria thingtlang mi kan ni a khopui angin room ran kan nei ve lem lova pindan pakhat kan neya chumi a chuan kan mu khom mai zelani he mi thlen hun hi kum som palimi vel kani tumani a jing lam kol en lai vela thil thlengani zan lama kadam thatlo wangin kanu le paten suata mimut puya jing lam kho war don nai chuan khosik ser serin mi ti hara kola eng de urei rei to ani chutia ka har chu ka thau silen chu ron nem tu an om tlat hian ka hria a kamut na chung lam ka han en chu le mania arwang kan thlak tak kan thla liam ngei chu alo thu ani chu a hmel chu adang vek ni mai hian ka hria amit mu chu avar vek boka chunglam hi amel run bok ka hlau lutuk chu ka khur zoi zoi maya ka thlan fi min mi bual ngal tuk tuk maya ni hun rei lo te lani ma se ka hlau le a ti chuan aron tong chuak ta opa ngai tak hian a hming min hrila chumi a soi zo chuan tho vutin le ka pui lam pan chuan akal chuak ta ani hemi ka ton hi atu ka kanu ka hrila ma se kanu chuan mun danga soi chu a phal lo ibula thil soi du ane ni chu bengam la chu alo kal chan a hril nge yang che min ti a ani takang mo chu katina in khati hun lai khan chuan bengam turin huai sen na kanei hlol lovani ti in a thil ton min hrilani putar phak theilo he thil hi jingkara ka vahuilen kam ho ina katonani a kan kholama hian vakikam vahuilen zar ramwa sachan te hi kan latina sa a vahuilen zar kan ti taka hi vahui hi arwalin an thlok thina chumi a chuan thona kon hi an nei thina an ra tlan tur hi kon khat atang hian arwalin an thlok thina ni vahui liam kon te chu enin an liam na chu kan sat enga vahui kal du na turin ti chuan an ra tlan tur thlok le an tlan zo thlok ho lam man turin a kon la ya chuan vahui len kan lo zar thina ni jing lama zar tur hian chuan mun hla te ani chuan khowar ma ten kan kala khwa awar me hian chuan kan lo in pe man vek to ani mau se tak pani da ka kin chumi a chuan len lai tak kan zara chu chu an lo su thina an lo sut ve le hian mau chu kan ti chi pa vahui te chu an tang ta thina ni keipo hi kapa nen vahui somnga vel chu voi khata kan man ve to ani hemi tum hian ka vahui len zar zawani a ka len chu an lo suna a ka khom man lo awangin man lo chuan ka ho a khowar ma kal ka ni a ka ho po hian kalat lai chhelu tuk lo chutia ma ne ka kal chu ka ma mu phak to ka hian putar tiang hol kal hi ka va mu a karil ru in ka phaturani ka ti a ka kal chaksot khop mai ma se chutia kalpa ngai ai ma a speed chaka ka kal chungpo chuan ka phathei reng lo kong koya aliam lai che ka muta zel maya mak ka tiril ru to hle putar tiang hol ni si ka phathei mi lo le a koila ya pianga aliam tur che ka mu zel chu mak chu ka ti a ma se hlo na em kala nei lem lo a koila ya aliam tur zel muma ila kala ve zela kan kholu don thleng chu ka ma se ka phathei chuang lo kan khotlan mual zon kan thlen chuan chu putar chu about ta dei me ani atira hlau mi alo kha kani a chutia about ta dei chu in ngai tu chutin ka hlau thar thuta katlan hota alom ti in athil ton min hrilani mishing dumin kan in bual lai min lo en hemi tum hian kan thian pali in chak ai kan chita zandar som pani pial to kan ho ani kan khotui line a that lo wangin kan tuiranin luya in bual turin kan kala kan khobula hian luita thadau mai luang hi a oma han in bual vel nan arem le ani tui kan lak na line a chia tum hian chuan in bual kan tam thin le a chak ai le in sem tur le sangha le kai kuang vel kan man te siama chole tum kan ni a
kan tlai to na sa sa man mo lo meng u ti in muang chang chuan kan in buala chutia kan in bual lai chuan khi konga khi tu emoni in min en rengania kan thian nu chuan aron ti a kan han hoi chho chu mishing ni in ka hria ma se a hmela lang theilo adum vekani lo ena po kan en lo min lo en ve cha kan ni khi kan timaya kan in bual chun zom le mai reife kan in bual nu chuan kan thian nu bok chuan khi ala ding rengaron ti a ke chuan ding me me ro se a pe chung min en sela in bual en me me ana lo e mai ka ti a kan nui ho dara ram huai tura tu ma chuan kan ring lovani kan in bual zo thleng chu min ena kan in bual zo kan ho chho tran tir lampo chuan ala ding reng tho chemi alawa ding ani awang chuan thing in phun ani khi ka ti vela ma se kan kal hnai zel chu le chu thil dum chu ban po vai lem lo chuan asir zong hian mi kom thlang lama aliam thata dei me ani chu le mishing ni se ai in herna lama aban vai te po kan mutura ni si a aliam na velte kan en po chuan mishing che vel le kal thom hriat tur a om lo reng ani mak kan titlang le a kan nu la hruai pahnih phei chuan an hlau no le vela ram huai dum ti in kan soi taringot ani mitin min lo bi he thil thlen hun hi la rei lo tak mai coronavirus len lai vel kha ani a zoram kan buaya khotin le chung kwa mimal kan buai em lai kha ani a kho then khat containment zone ate an puanga hemitum hian kan khuwa ngei po hi min bial tu dc in containment zone a min puan lai ani khwal khuwa atanga ho kan ni a tu chunga po kan ti thin ang chuan min quarantine ve ta a 4C atan school an manga kan nu pa le kanau pakhat nen chuan min quarantine ani nu pa om kan ni boka hre om ka ti em lo anuam ka ti phian zoka engkim VLTF ten min tum saka hei ngei hi ani hi pi putena an chak thin pial rala fai saringa khosak an lo soi thin chu ti in fiam thu ten kan soi thin ani quarantine kan ni boka chuna ti tur a om thin lo nen kan muna sa thei boka zan lam mut chu a har thin khop mai kan meng rei thei hle boka kan nu pa a phone en pa a kan ti chu kan nu chu a tre thot maya enge tia ka zo chuan khi tuk ver ong atang khian mi in min lo bi min lo en thla aniang thola ve en vat te ati a ke chu tho vatin katlan chuaka school nung lam te chu ke en kwal thuaka ma se mishing thom emo ka mulo kan nu chu i mu suala niang ka ti a ma se a mu suala ani lo thu a soi chiang si a mu lai khan amit khap thleng khan a mu bok si a amak dang dai ve ema lo om nu tuk ni lo ma se karon thai lang ve ani e ram huai nen an in sual rama an chung kwa in an riaka an lo nei na mun hi a hlat tham do wangin Sunday te po holovin an riak tlang mai thina ni chu tiang te ani awang chuan khorso te anin lam khol thina hemi tum po hian chome bol hlovel an mamo lakhom tura an paron ho ani chun lama in lakhomin zan lama rampan le turani a khu atlai chote a izo chuan zan daya chuan ram riak tur bok chuan a chuak chhole ta a darkar khatvel po ala liam lowang ti chuan ramatanga nai ber ina chuan ber tak meile ha tholhoi hloi hian alo bok luta in nei tu ta chuan lo boi pui vatin engti ziange ti an lo zo chuan ram huai ka in sual pui atimaya ama bok chuan a soi chun zom le a khatia ka chhokha konga ka kallai chuan mu thei si lo hian miron nam thutop maya tho kan le ka tum chu miron bo bet le ngala ka thau mai theilo ti chuan ka kuai let ve ta a ka mu theilo nen chuan rei fe kan in buana atopa chuan a hne aniang chu min thla a kholam panin karon tlan thanal nalani ka buan puya chu ka tho thleng po chuan tunge ani ka hre theilo ati a han oi lo sak ngot don se ama aleya atal na sa ani ti hriat takin aber phengphung boxi a
patling chu ti taka hlawa lo tlan hota chu hlau enge motal anei aniang ti in min hrilani mu the ilo in sual pui ringot zong a hau tak ve via wangle million hetiang phung chi khat mishing pian ang deuh ni si ma se vundum vek palian tak mai mu hi soitur kan om le nok thin Mizorama po hian tong ne in soi hi kan om thina tunami po hi chumi zinga mi tho chu ani zan khat kan ina chuan kan thian hawa in komin thlasik lai ani awangin tap meilum ai pa chuan kan ti ti a zandar somvela chuan kan thian pa pakhat chuan atlai to tlat ka ho san meng chu ati a thatak chuan kan in mang tha maya ma se minute nga vel po alaral lawang ti chuan kongka chu aron chum na samaya aron au chel chul mai kongka kan han hong chu aron boklu deuh nok noka a mela chuan lo ane ani ti a hriat thei athil ton te kan zota enge khati taka lava aron let le chan kha khatia ka han kal chho kha kotzol sira chuan midum palian tak mai hi akong chen vel langa kal hi a mu a kotzol kan ti hi zau ve deuh mai ani a ma se athlang hi a oi thla a mihring pa ngai ta na lulan na chi zia zang ani lo ma se chu midum paliana a mu chu akong chen vel alor vung maya lian takani chumi a hlau lutuk chu aron tan let le chu ani a mel enin dot ngot zong aron ken lu arin om si lovani ama pu a hongam to lo wangin kan thla ho tarengota ti in until ton min hrilani kan in lu rang hemi kron seitur hi atak ngei thil thleng ani a vairam kan omlaya ngei po hi kapal ranga nge ani a ma se khoi ste takan omlai nge ti te chu karon seilang kher don lova tin ming po hi karon thup don ani ti kha min lo hriat sak don nia ngai thla kan om jok nan keima ton angin karon chiar me ange state rana le khazirin kan oma atira chuan PG a kan oma ma se chu chu peito lovin in lu atomang u ti in kan thian ho chuan kan in rot phura mi pali vel lai kan ni in lu kan chak na chan po hi free ta ko om kan du wang ani a in lu turte kan zong kwala ma se kan du ai alo to zel maya ato pa pakhat kan mu a alian tha a ma se alin ain alu aman antitlom dai mai tha kan ti phiana engma ngai to lem lo chuan kan thian ho chuan kan lo lut ve roya kan in son tu ka chuan kan omna sirami vai pakhat hian in lo rei thei do na mon le midang in an lo pon an lo rei ngai lo rei lo te an oma an chuak le zela ti a mi pahlang mi zopa in ti ve tha kan ni a kan hlau lem lo atira tangin a inlen aya alu amanat lom dei mai kha karing hlal dei to ani ma se hlo na em ka nei lo atoi zong in soila kar khat kan om to nu po chuan thom dang lam engma kan hrelowa nuam kan ti pian mai tlai khat chu kan thian ho chu ei turin kan soma chote kan ei zo chuan ti ti in kan om deuh thupa ram huai chungchang te soya kan ti ti lai chuan kan chaka cross in tar chu ama in aron tla top maya a khaina abal box hi lo ti che an ombok lo nen amak hle mai kan ti a kan han khai thale maya zana chuan kan thian te ho chu an riak nga la engthil dang lam ma kan tong lo ma se atu khuwa lo war chuan kan thian pa te pani chuan ni zana an mang phan deuh an sei chuaka pakhat chuan ni zana kamu kha mai mi chel ang deuh hian kalo oma vainu sari kai hian milo mel renga tho katuma kalo tho kang thei reng lova ati a chu tiang deuh tho chuan pakhat zok chuan alo mang ve a mai mi chel ang thawalo omin vot ati em a tho kana tuma a tho thei reng lo vainu sari kai hian min lo thut bet renga ati a mang in ang deuh chi an mang chu makan ti tlang hle ani atoi zong in sei zungila kan thian te ho chuan min ho sana kan pali chuan kan mu a bathroom a chuan tui aron in her ho a tunge off thei ngil kan ti a tuma avakal kan om si lo kan thian pa chuan ava off a tuire na ngai aron te phei nunga
tuman kan va on der stilova karil ru chuan kan lu rei theyang emo kati a zana chuan kan mu khom diala zan rei lama chuan kan chauka lama chuan trap thom in nit fe ri hi ka hria a thom atang chuan hmeichhia ani hmel khop mai zote aniang kati a hmeichhia tuma an omlo wangin vathoa ven chu katuma thom dim deuh chuan ka va tho thema ka tho lai vel te chuan in nit fe ri chu kala hre chiang khop mai ma se chauka ka pan phei chu azoi tiela chauka ka thlen don chuan are ta dei maya ma se ka lut ta tho a enga ma chu ka mu chuang lo mak ka ti ang reng hle a mutur bok chuan kan mut na lam chu ka pana kamu fel deuh chi ati chuan amma a ka thom hriat ang bok kha ka hrele ta chu ta zet zong mi hringa nei lo ti ka chiang to khop mai ka thian pa chu ka kai thawa kan pani chuan zuk en kan tuma atira ka thom hriat kha chu ka hril buai du lo zote aniang ka ti meya kei chu amma athil ka hriat to awang khanin anung zoka ka kala ani chuan engma la hre ve hek lo le tun tum chu amma angin thom chu are to chuang lo chauka a chuan azuk zuang lut thuta atre tuara ka vadak chule chauka chera chuan vainu sari kai hi alo thu a min ma chon zongin asam hi athla nuanga a mel kan mu theilo chumi a mu lo au te chu ani a ka wang mu vele chuan kan pani chuan tre teng tung chungin kan ria na lam chu kan pana kan thian ta pani chu kan ti har chiang hle ani anni la chuan hriat nei ve hek lo le doi te min la ti zok ma a kan hlo te reng nen anni la an mut chuak chu rei lo te a an mu hil le maya keini zong kan mu chiang ema mu thei chi zia sang kan ni lo ani ka thian pa nen chuan kan mu meng kar maya chutia mu thei lova kan om lai chuan pon lama chuan thli hi athovu vuka kan tukver hi da thalang kan manga parda kan zar thung tukver kan khar veka ma se achung lama kam parda zar chu thli chem ang che hian aleng koya ka thian pa nen chuan in si chungin kan en dun topa chutia thli chem ang maya parda alen lai chuan dar thalang phena tang chuan vainu sari kai bok kha aron lang le ani chu ma se parda ina a hlia le zeu wangin alang chiang theilo kha vainu ngei kha ani tukver bulading chu chutia hlau khur chunga kan omlai chuan parda kan zar chu pothlatu om ang hian chuata chuan atla hlom tol maya dar thalang po chu alang chiang hle a dar thalang phena vainu loading po chu chiang taken kan hu theita a hmel ka mu chu thil hriat chu ka nei zok kan in son lu ni a in kan ti fai la ya thalak mi thi thalak lui chedeu to athi ni le kum in zia na ka mu kha khata ka hmel mu ang chia kha ani ma se chu thalak chu ka kol lo bol ho bo ma ka pe ngal de ya ma se kan ma ading ka hu chian chia chuan ka hre chuak le zok ani chu vainu sari kai chuan rum thei patopa mi en chungin da thalanga hian thi sen chuan thu aziaka chu thu ziak chu chuak ro u ti hi ani ka thian pa nen chuan kan hlau kher mai chumi azia zo chuan mit khap kar leka abo le ta dei maya chutia kan hlau ber abo ta ka chuan ka thian pa chuan zan in hian kan chuak mai don ami aron ti khur dara zan thil em a han chua chu ka tiril ru deuh mut chu har to takani hlau nei ve chu in thlamuan tur bik kan om chuang lo we kan thian te pani la chu engma hrelo ang mai chuan an mutuina sa mai si a ka ngai ril ru khop mai kan pani chuan kan mungoi renga kan om dana kan hlawani ti a hriat thom chu are de wanga mi ti buai to don lova mon le ka ti lai chuan kan ruma chair kan da chu aron ri deuh tru a chu ta le ka va hoi phei chu vainu sari kai bok chu alo thu ani chu chera chuan a thu tung u ta minung chon zong hian a thu a ma se chu tiang a thu pa ngai ani lo alu chuan kan lam alo hoi vung mai ani chu kan hlau lu tuk chu mu le mal po hrelovin engtin nge ko om tak ngel po ka hrelo ka harle chuan ka thian te pani chuan min lo kai thowa kan lo thi dang ni turani khuwa a en ta ka chuan ka thian pa nen chuan kan inson chuaka inson ve tura kan sompon kan la lu adon an ti tla tawangin
an pahnih chuan kan chhuah sana chuak lo turin min ti mahse kan ngam to thlawt lovani kan thil ton zong zong kan hril po in chu an la tum thawa ti ngai na dang talo chu kan chhuah san ta a an ni pahnih po hi rei theilovin kan chu atanga kar khat vela pi jidanga an in son tarengot ani an ni pahnih phei chu keini ai ma in an tong na sa ani ome ma se an ton zong zong chu tar lang vek lo meila hun rem chang te a omani chuan ron ti chhuale kan tum don nia ruang an hal na hmuna vairam nei do kan ni a kan khuwa tak hian chuan rui hlo zuar an lo wangin kan pia tri pura a chuan zu inin kan kal thin ani hei po hi chuta an ton chu ani a an mani soi ang hian karon chiar me ange hemi an kalna atanga hlavak lova hian ruang anin hal thin na mun hi a oma tlai khat an hathok zo an bang tlai dawa chu wang chuan an vakal po chuan khuwa athim to ani amun an vathlenga ho tanghal mei lo chuan an han in khumuang le te a trong po kal so to khop aniang an kal tlai boka an han in khumuang le nen zandar somvel a chuan an ho ve thei rama ma se kalkonga an kal lai chuan an thian pa pakhat chuan kan hon tam vak lo chu ho u I in leang u ati a an ni po chuan pui an ti em lo ama bok chuan local ro u an in ro na thina kan kal don nia ati a an zinga pakhat chuan chumi chu a hlau deuh khalai hun kha chu doi zirnan ten an mang thina nia thom te po an riat thin kha ati a atira arot tupa khan a haulutuk Christian tan engma anilo kalang u ram huai an lo omle kan fi angal ani meya ati a an thian pa thu oi chuan an in zui phei tham thama mun rem la ya chuan thut mun ta siamin zu chu an ina thom eng vakma an riat lo wang chuan pakhat chuan kha I doi lutuka hei engma om lo hi ati vela ain ti thei khop mai khat an in le chuan an tong ring le lung to khop maya chutia an thut khom lai chuan an hnung lama tang hian lungaron vom tu anom tatlat ma se ruilung puam to an ni a an hlau lo pakhat chu ding hluain tunge miron vom kha ati a lo chuak te u tu po ni ula ka hlau lo che u ti in a chau ta ur mai chu vele chu pa chu pai ang thlor hian asir nim bula chuan a thal ta top maya aron ding le chu a hlau kher mai ho mai chu arota ma se anum na lai vela ram huai ho chu a chai kol lak lo ni turani thli a thobuk vuk maya a ma pa tak po kha a pa theilo an ding deuh topa chuta pakhat chu tre thatin in hnung kha ati a tlanang u ati zomzat an hnung an han hoi chule dum veka in thuam mihring ruang am ni nge hi an ba mu a man mo lutukin an tlan ngal chutia an tlan chia chu ram huai nui azani turani chu mun an tlan pel ma thleng chu nuiri an hrenga kan rui po are chiang khop mai ram huai te hi chawngot chi an lo ni lo ani hi ti in an chanchin min hril ve ani a haulam viau na chu khovela hian chuan ram huai te hi an ngeya kan bible a ngei po an thu a in ziak ani ram huai mi in an tonga an soi te hi oilo sakngot tur ani bik lo ve ma se Christian in ti ram huai lo kan ni chuan kan in en fi angai le angle ring tu ta tan chuan ram huai te hi an lo lova lal I suan min he sak to a ram huai hlau tur nilovin ram huai hlau ring tu ni tum zo kang u kon pui da ya hei hi kani te nu pathil ton ani a kolosi patangin karin aizolan kala lan tumakal an ni a an thil kal chante an ti zo chuan tailam thim don nei chuan aizola tang chuan kolosi lampan chuan an chuak hle ta a an nu pa chuan an ron tlan zela kon pui dai hrang an ti thlen ma dewa chuan kongsira chuan pitar loading hi an mu a chu pitar chu a mel an mu theilo tiang hi a hola ke pakhat chawin ading boka kon pui dai hrang lar wang lai kha ani awangin kani chuan a hlau hle a an pa chu tlan chakro ding reng su ti inatura chu pitar chu ding lo chuan an tlan pela
thui vak lo an tlan pel nu chuan kani chu zukhoi letin taxi khata tlangwal lo chuang Jupiter bula lo ding chu azumu a an pa hne na chuan dingte khu ram huaya ni lovaniang taxi a chuang te po khu an ding thup mai dingla bek thate ati a an zu bek thale chu Jupiter chu ram huai zong alo ni lo kon puyami tlai thim do na tangin motor changin alo om to chu ni in ma se a phara piang ta chuan phurungam lovin an lo tlan tlang zel chu alo ni a ke khat chawa ading kan ti po kha akele lam anata wangin alo khai chu ni in pon fen a fen a wang khan ke pakhata ding ang khan alo lang alo ni a tlangwal taxi chuang ho chuan keini chu kan tot si a in phur tel thei mai lo mo an ti a ti chuan kani ta chuan an phur ta a ram huai ani lo ti kani po chuan a hriat nu chuan anin kom na samaya ma se kon pui an lu ta kapi khonge I chuk don ti a kani zuhei let chule Jupiter chu alo om to lo reng chu ni in a tre thota kani chuan a lau kher mai amak te reng boka atira ram huai mu in an mu a nuwa mihring ani ti an hrele a atopa chin hriat lovin a bole ta dei maya ram huai nge ani kan phur ni ti in kani te chuan an thil ton min hrilani ram huai sandan mak an tila pen he thil hi kapu te thian ho ti ka hriat atanga ka zi ani a asoi tu ming berpo ka hrele to lo ma se an thu soi ero ka ziak chuak thei lo ani kan khu a hian mithi kan neya ruangte kan thlak zo chuan zan lama khwar in riak turin kan in puluta atoi zong in soila zana chuan kan mu deuh thap maya a then an mu hil to ang ti chuan ka thian te nen chuan ram huai chungchang kan la soya chuti lai chuan rap chunga em chu aron tla khup thut maya chuta chu em chu ama in akalta ani kha lo in soi hlau to sa kan ni awangin tuma chu tho chuak ngam kan om lo lau ru devin kan mu thapa reivak lova chuan in nei tunu chu lo tho chuakin em chu da that tuma alakang chu rang lutukin zote atlan chuak zok me ani chu min la ti phuna se em zui hei hi rap chunga sa an rep zote hian eituma la ka tum lai chu che sualin achaka eman da chu kai thatelin chu chuan alo khu chu alo ni a achunga zote chevelin ematikal kha kan lo hlau em chu alo ni a kan hlau ruk ber chu tiang te ani ta ka chuan thlamuang takin kan muta a zan rei deuh lama chuan ana tiri hian miti hara tu ber nge mun le ti in ka ngai thla a ma se are le dei a o atang chuan kan thian pa biaka kong ka bulamu chu nitlatin ka hria chutia ka ngai thlak le kar lai chuan kong ka lambok atang chuan anna anron ti le ta kong ka zona omte dinglam atang chuan anna anti pe clear maya enge munile ka tiril ru a kabulami chuan atil hupin anna ti in avial ngong maya chu vele ke po chu katila chuan nalutukin anron pena kavial ngal ngong maya ni ti chuan in riak zong te chu anna ti in kanvial ngong maya he tha hian in riak zong te kan tila hian mi pen chu asak vekani hei ba khi chu thil thleng a om lova atuka kan soile na po ram huai hur ti in ming kan pu asak rengot alom ti in an thil ton an soi ka hria sachana hei po hi kapu te ti asira tanga kalo ngai thla ka tanga ka hriat ani a tum khat chu an thian hovin sachana tur thade umai hi an huala phur takin sachana tur te chu siamin azana changhal tur chuan anin ruam mana ma se voi khata vain a chan theidon silova anin chan chok don ani an ria buk suala chuan a chang ma saber tur an pota
an vai mei chuan chang ma saber ni chu an chak vek mai ti chuan an zinga pakhat chuan azu chang ta a minute som ni vel nuwa chuan aron chhole maya ngoi rengin I chan ni ti in pakhat chu azuk chuk le a minute som thum vel azu oma aron chho ve le a apathum na chuan azuk chang ve le a minute som thum vel tha tho azu oma ron chhole in an zinga no pangdeu ber chuan phur tak main azu chang ve le ta a ma se minute som vel nu le ka chuan man mo tak le ha tholop lop chunga ron tlan chawin ngatinge khatiang ani te chu min hril lo sei ve mei ta che u aron ti a anin ena an nui top ringot mai ani an sa chan na kha tu ti hriat lo hian alo soi thina tu ma chuan sei du lovin an lo in chan tir theu kha lo ni a ano pang ber adoi berero atopa a in sum zo talovani ram huai sang na satak nilo ma se in ngai thak ve du karinga karon ziak ve ani e ram huai nan kai ka uliana hi zuin ve na satak mai hi ani a an khua hi tripura ram ribul mizoram khotlang lama an ni a tripura hian zu an la thina ni hemi tumpo hian azupur ani a ama in zu aron phur chowa konga akal lai chuan anunga tang hian ron pottu anum le thina a hoilet po in tuma amusi lo ma se aril ru a ram huai lo na vel aleng tat lo chutia anron po ta ka chuan a hne de uni turani mi pot su in du ve chuan midil ro ka pe ve me ang chu ati taringota chutia lo na chete ma nei lo chu ram huai ho po chuan chaimi ya an ngai lo ni turani hemi atang hi chuan pottu om lovin thatakin khuwa ron thlengani atir chuan hei po hi ama hian a soilok lova a thian te ne na zu an in na hmuna fiam thu in a soi ka hria a chu karon ziak lang vele ani min lo soi jing thingpui in na a ti tileng vel atanga ka hriat ani a an soi ka hriat ang hian karon chiar mai don ani thingzai thin kan ni a heti hun lai hi chuan thingzai na khol te hi alo om velova ramhla tak taka riakin aranen thing kan zai thin ani hemi tumpo hi thingzeya kan ria lai ani a ka thian pa nen kan riaka chhun lama kan zeya zan lama ti tur em om lo wangin sate kan chang pa vele thin ani zan khat chu ka thian pa anom sam lo wangin a chang ve pe lova keima in kan thang te do a chuan ka wa changa reipo kala chang lawang ti chuan kalon na thing chu ne tak mai hian ron in soi tak tak me ni chu atir phei chuan chuklei thei po ani lo tla ka hlau chu azara chuan ka in vuan tang taringot mai ani asoya zia deuh chuan ranglu tukin ka chuka kan ri ana lampan chuan ka phei ta hal nal nalani ka va thlen chuan ka thian pa chuan iwa chang rei lo ve min ti a ka hril chuan rammi an ni chu ati meya amu vele meya zan kan mu chu kan chakram chu ari tru meya ka te khin dan ber chuan lo wat ri hi ang ka ti khop me chutia kan sir velte ari tru alai chuan kan ri ana chaka thingzar chu bal tur ang mai hian ari tru me ani chu min del mai kal ho wang chuan kan ri ana tang chuan tlan chuak thutin thui deuh fe ka tlan man ti chuan ka thian pa chuan min ron au kira ron kal ro enge khate tlan vak mi ti a midel ka hlawa lom ka ti chuan rammi lova tan ni kha eng thing ma in adel lowang che ti khan mutap la naktu ka anwa na lai kan endon nia engma thingtlu a om lowang ati a atu ka chuan anwa na lai vel ta chu kapol pa soi ang che chuan engma thingtlu le thing ingki na alo om lo reng ani ti in an se ani mu thei lovin min lo pot atong tu soi angin he thil ka ton hun hi arei ve to a he ti lai hi chuan kan khokong hi la metal lovani motor kal mu tur po awang khop mai ke hian kan kal mai zela kan khu atonga khonai ber hi kilometer sari velani a chu te chu ke in dar kar chan ve po kan kal ngai me ulovani
ma se tu na chuan kong puite alo thato a ke akal pe po kan om to lo hemi ka soi khwa ne na kan khokar konga hian ramhuai liam kon anti mai thin hi a oma atong ne in soi po an om nual mai ma se ke a ma ne kal fo kani awang le ka ton ve ngai lo wangin lo em ka nei ngai lo chun lai ani boka ma se mi doi deuh chu chuna po ramhuai liam kon antia chuan ton em nei lo ma se an tlan fo wani chutia ma nia ke akal ta chu kar lova ramhuai liam kon po chu ka thleng thuaya nidang ang thovin alo re le khop mai ma se vo in ni chu nidang ang lo ke ma chuan lo ruk na ka nei tlat amak ka ti a nidanga tiang hian ko om ngai si lo chu mi mun ka thlen te chuan ka hoi deuh zeu zewa ka hnunga te chuan min lo chem tu om ang tak hian ka hele thin ka hlavin ka ngai bel nge ni kong chaka tang te chuan zuang thale dupri te ka hele thina ka hoilet la in engma mu tur om si lo chutia hlau ru deuh tak chunga ka kal lai chuan thli aron thode uvu ka kuta chuan thilken ka nei tatlat ka kut ke en chule sam hi kalau hum trau me ni chu hlau to sana ka lain ka sam ken chu the thuain katlan thut maya chutia katlan chu ka hnunga tang hian ne tak mai hian miron pi thu thuai maya ni chu na soi mana ni lo thole vatin katlan tanal nal maya ni khuwa ka thlen ma chu ka ding chol le to lo athu kharnan ramhuai te hian ran hun bi deuh hi an nei aniang helai po hi ramhuai kalkon anti thin kha ani a nidanga engma ka tong ngai lo ma se vo in ni chu ramhuai kal lai kanang fu ani che kang chu bakle kin khuwa katlan thleng thak mai alom ti in athil ton min hrilani damlai tha he thil hi haudeu angin langma se amak ka ti ve ema karon thai lang ve ange rum khat chu ka thian nu nen in bul ti fain in lo mang kan ti a kan in bul kan ti fai ma sa a kum thlang lam kan ti fai lai chuan ka thian nu nen chuan in zon te vin lam khat vela hla a chuan kan oma nim thlo pa chuan kan ti ti reng boka ka nim thlo fai sa da khom tuma ka in her chu kan thlanga chuan ka thian nu chia chia chu tuna a lo thlo dan ang nge ya lo thlo hian ka zu mu ani chu ka phuna salutuk ka au tre tur nge nge ka thian nu chuan miron ngai ven vata ka tre chan mi zo chuan nangma ka tiringota a hoi a hu mai enge omzia ati a ka in siam rema nangma ka mu che idam lai tha a thlanga khuan i lo thlo ang chia chia khan a lo thlo ve ka ti a ani tak takami avan mak em ni e chu wanga lom ka tre tuar ni ka ti a kan panhi chuan mak kan ti dun hle ani ti in an thil ton min hrila damlai tha kan ti hi ramhuai tia soi tur ni chi alo ma se thil mak ve tak chu ani a mihring damlai an ma ani ang chi a ron in lar hi ani a ramhuai chi khat te po ati thei thawang chu tuma an ti na ngai lova an ti thain an in siam chet khum ve ngai lo bok damlai thlam hu reng reng te hian pa ngai takin ani an mu thin mizoram a hian damlai tha mu a damlai tha nei kan tam em boka i thian te i mel riat te damlai tha i mu a i tong ani chuan an ma ani kha i hril thin don nia ti chuan are makanga dam reina an ti bok tak tak ni mo mite atong tu soi angin kan pa te hi zu in thin an ni a zandanga chuan zu in thin ma se ron hot lai anei ngai lem lo hemi zan hi chu ka be sei ai aron ho hara ka ngai tu ang reng khop maya a chan chu zandanga aron hot lai ngai si lova ka ngai tu adeu chuan an omna tura karin kan khua a zuzor om chun te in chu ka pan ta rengota hemi te in kal tur hian school kal tanga ngai ani toslight nen chuan ka kal chowa ka thlen ma school ka kal pel tur chu school sir rirek chu ka hria a ka va hoi pheya laita ka chhun chu mihring ni ngei chuan ka hria ma se mihring tereuh te hi alo dinga mihring pa nga ya khatiang anga te kha puitlinga kala mulawani
min ti hlau ber zok tu chu tos lai ta ka en lai kha chuan mihring pangai ang chia kha ani a ma se lai ta chun lo chuan ama chu a eng le dei thung si ani makka ti box si ka hlau box si ka kaltum na po thleng ta lo chuan katlan hole tarngot ani ti in athil ton min hrilani no te trap min hril dan ang hian karon chiaranga ma se ngai thla ka nom zok nan keima ton angin kalau chiar don ani tum khat chu ramwakin ka chuaka ka tum ain ka hlo tling ang reng khop mai sanghal sumli ka kapa ram ar panhi nen ka saka hau alen lutuk lo wangin sanghal chu pu in ram ar ak chung chuan ka hota a kalkonga ka kallai chuan sawangal sang tak mai hi ka ma a chuan alo tlana ka sanghal put chu da in ka silai chu amu ka thun vata athang kora aliam tur chu ka zukap ta alom chu te ka kap che chu no te tap hom ang hian aron trapani chu kamur chuai chuaya sanghal chu punolin ka ho wangani hemin nu atang hian vai khatma helai huna chuan ram ka wak le to ngai lovani ti in athil ton min hrilani ole ka channel lo thlir tu te ka channel hi milo like saka milo subscribe saka a thei phei chuan milo share sak turin ka ngen chu a dam te kan omani chuan he channel kal tang hian thon thu ron ti chu azel kan tum don nia